kan in pe ang sutero to na pe mo ani tanang masain zavain si bai ule e bazet porvengai lo win ka pharania ti sual po kan nei noi mai theya ama sa kan soidu chu sarkar tharina tum per chu sumren chem ani chu wangsuan coming budget big year of consolidation akan sumdin mun so ne nan kan han manga that's one nikum lam aya kumin kan budgeta kan sumdin mun rang lo tlak niam dan ka soi phot dua pakhan na chuan post devolution revenue deficit grant kan ti hi hi hlawhtlinna ta viava hi finance commissioning kum tin tlaniam tur atiania kina phei chuan om to lo tu ti bo tur ania chuwang chuan kumina hian atladiam ta duaya na kuma phei chuan in atlaniam le zual dona kha kan hriat thiam tlan atan kan dua ti chuan leiba public debt kan han ti bi ka hi ai mindel rituber ani internal debt kan han ti hi hi nikum ai chuanin kan ti tlaniam fe don ta ti chuan loans and advances anti a block loan kan han lak thin external aided project kan han ti te po in sum tang kan ti ti chuanin 65.29% in kan tlaniam ani kumina hianin chu kan leiba apunzel lo na tura anan ruang manania tin CSS kan ti hi hi kan lo labor pora athen chu matching se 10% tenia aya tam tenia a project om thaya piang tho thaya piang sum siam na ta na man thei tur ani chuan kan lo ti deuh bor mai zel te po ni in alanga chu wang chuan ke ni chuan hetiang hian iti lo tiang kan ti kumina hian eminua hian kan tlaniam duai dona 4.15% in CSS nuai hian tlak niam kan tuma ten ways and means advance hi nikoma crores ang khat anda ways and means advance to kan budget min pe kan eizo to nuwa RBI kan sum atlem thayang per hatizat hin nei turani anti su po chuan adai to lo nuwa kan pu anita chu te nga pok tur atan chuan ni kuma khan crores sang khat andani khata tanga an puk tling khom kan bat kan rul tur kha tam tak tu na hian kan la neya amaro chu thei top chua ta ila hetiang pui ni lo hian tlak niam itum tiang kan ti chuwang chuan kumina hi chuan crores sang khat ni lovin crores pakua chau ways and means hian kan da kan budget in total ram tumila chumi ba ka zupuk angai ani poin crores sang khat zakua sang khat le crores pakua ba ki chu puk lovin om thei ram in tum chin phot yang kan tia ti chuan kha khan ati niam ta duai ani ti chuan hetianga kan sum hu tur kan han ti niam na chan hi CSS kan han ti reng hian tha le thalo ong ta ka sayang khan project ka chu thu dang asum involve kha kan tum ve ngai tam chi kha chu war lo kan duani za som thum pe ve ngai ang chi ta kha kan afford lo dikta chuan za som kan tum ve po hi pe thailo tak ui om tak en liam kan nei reng ni khamenia wang khan central sector scheme an tia
central sector scheme chu 100% funding ani tani khatiang lampang erok su iwarang kan tum ve ngai lo kan tho ve ngai lo at hona kan mu theyang chi hi chu hei erok su nasatakin ti tumilang kan tia ten kan state sumron ei kherlo kan state allocation ron khoi buai lo project ki ingai to te ang kan tia hei antinan project siam the pui chu anta me min ron dor sup sup ani kha an project kha kan ram ta na thatak tak te pu ani ani amaro chu kha lo ti zel taila heta kan state sum kan state allocation ka ai hek zel si chuan omzia kha nei lova amaro chu kan state allocation pon lama project trustee ti thei an lo omania asum te po central lama an dil chuak thei ani chuan chui ro chui welcome kan tia he ta css kan tladiam kan ti rual khan kan sum e hek lo kan sum sen ngai lova project thatak tak kan ram chung aron ti thei tur hi kan hu treu donin kan in ria kan van nei na ni chu chu kan sarkar tir tang kha min dor sup maya ei kai po chief guest a hen vai thumot ka tang to ni khatianga khan Chamber of Commerce and Industries Kolkata chief guest a min soma ka kal to a Manilo Khan IIT Guwahati chief guest in ka kal le ten PhD Chamber of Commerce and Industry and Guwahati bok ka kal le khata khan project thade de mai abikin kan thalaite kan entrepreneur ten an mamo tur ron ti the pui kha an tam khop maya ama ro chu kan thlit film je langa ya ten thale a khianin Delhi chief guest turin miron som le chumi de chu EPR implementation and the post recycle market ania investment thade de nei tur chi bok khan ni le ta arem chan chuan kalilang te kan tia kan soina om zia chu khang opening kha pathian mal som na ka timaya kan dong mo na ni chu bai ne lawa india ram chung mai ne lawa foreign atang po hian in investment minti sak thei tur in hong an oma en kan sap jar ku te po ambassador en engama te chuan min ron man puin chak em ma ro chu azonga zain kan som chuang lova tiang chuan in le lama alandanin CSS atanga sumlak lu kan tum hitla niam angin langma sela khami nilo kan ram sum sen ngai hau lo hian kan ram ta na project poimo min non ti sak thei to ri kan mutu donin kan in ria chu kan lom na ni ti chuan khatiang kan han ti niam ta ka chuan in a result thade lo lang ta chu fiscal deficit atlaniam tani fiscal deficit hi GSDP atanga te 3% ay sang lo turat yania ka sarkar ma sa khan ati lai thei lovani kha an target ay sang li kha fiscal deficit hi an nei charchara sang ni samni pathum samni pali a sarkar ma sa fiscal deficit kha 4.73% ani so kai ni chuan 2.84 tuna hian in nu niam kan tumani sum in dialog na khati em sang finance commission point heram ri hi chu pelu te su anti ngoi kha kai ni chuan akum khan na tang hian pel lo kan tuma a target noya kan in da sa ani chu kan dang lam na em ani adang le chuan labor outstanding debt kan han ti hi athanem khop maya chu kai ni hi chuan in tlang niam kan tuma sarkar masa hunlai a outstanding debt an nei hi 37.84% ani 37.84% kan ti chu GSDP atanga chu zel ani hang zong ni chu ta tang chuan kai ni chu 29.22 a tlang niam kan tumen tu na hian kan leiba hi kan ti diam le dong ti na ni kum khat na tang hian
chút thì chúng chuan in la rule bel tur ro chu kan langa em thau ti kha pereng thau ilangin to na hian pension benefit kan han ti re ngot po hi a crore zatel sarkar hian min hu chia kan la pe thei lo ani tiang kha ania wangin ti ngai na aum lo ba eng po ni se ai ran thayang pereng kal ilangin in tlaniam deuh duai tiang kan leiba hi in ti tlem deuh tiang kan han ti ani kum khan na tang hian a kum khan na hi tiang kan achieve thei chuan a kum ni na chuan kan si om chho viau to tura kan in ngaya tin kumina hianin kan lon lo puk to ru nge ngai kumin chunga ru nge ngai a interest ne na kan ru nge ngai hi crore sang khat sum kwale panga point panga pasari kan nei bokani chu iru lo mai anga ti thai mia lo kan ru nge ngai nia kan budget pass tur atanga crore sang chuang kumin chunga sarkar masalei bat kan ru ngai tur heti zat anom rengot po hi awi om kan ti khop maya ti lo thei ani si lo ani chu ti chung chuan khati khopa kan in frek chung khan le lama chuan mason na eng mo kan nei do na kan growth rate hi kan economy than na kan growth rate hi tuna omlai hi 10.55% ania ei hi 11.03 up than so kan tumani kan sum la lu te atrulo a heksak chi kan ti tlema kan leiba lo omsa khati za ta ti tlem kan tum chung khan kan mason na hi ti top lo kan tuma thanzel kan tuma chuwang chuan te na tangin 11 a kai chok kan tum ani ten kan CSDP hi vaibel sa zariat samrup le pariat point pariat pathumati pun kan in be sei bok ani tichuan kan state on revenue kan ti ke mani chunga sum kan de chual ve hi ei uptor kan tuma 21% in pun chok kan tumani ke mani thot chual ve hi then all age pension hi mi pakhat zela chen sang khatin ti pun ni sen kan ti boka ti chuanin kan revenue receipt he apung don boka kan local body grant kan te kan VC de tiang ang chi local council kan an ti te en kol na apung don boka tin emi chiat thut disaster ang engamo quarrel chiat na lo theng en kol na tur kan ti pung bok ti chuan amaro chu pun na thalem lo ti mai la lo thei lo si revenue expenditure hi masona kal si lo hi zep thu om lo hi 2.71% in a pung dona hi eng wang ngai ti chuan kan bu file in red te lo pung zela sarkar na thok te lo pung zela increment te ron hu so zela tin in thandon waya kan sarkar in school tam taka upgrade poka chu tiang chuan kan tui bill kan electric bill te lo sang so zela hemian ya wang hian sarkar in rail bo na kan sen so hi tin niam kan tum fe chu hian pung lo thei lo ba ei chu ti ngai na om lo bani chu ti chung chuan development expenditure an tia development atan bi ka consum raman hi 11.70 in apung don ni person in then social services hian 9.30% in apung don boka economic service hian 15.56% in apung don ni tichuan ka han soi kha an sum up ta ila leiba atam thayang ber ru thaka bat bello thailo ani amaro chu bat bel ti tam lo tram kan tum leiba ina purit min siam hi thayang to kati niam kan tuma
chút tiền nó vàng chuan tuần mà lama sum kan lo mu na na thin pa ngai ang te pok ha he ta tang hian hei ome i la leang ti ngot lovin ngut thu ta ka ngai tuin a he ngi zong e na kina SMS pek tur poi kan nei le thei tak tak don lo i ti lo mai ang han tiang chi kha kan nei ta thua ti chuanin kan lei ba te kan ti tlema ti chuan ways and means kan sum kan man zo vek ton wa puk ngai thin te pok ti bo chu kan ti bo thei don lo ma se na sa takin kan ti niama chu ti chung chuan kan development sum le mi pui kan en kol na tur atam ber he chu apung vek tho ani chu tiang te chuanin hey finance department na kan mi tiam te nen thei to pin kan sarkar tir atang khanin ma kan han la chat sera hetiang budget hi kan Mizoram hian ala om ngai om lo o thei to pa money in fret chunga development atana poisa apung zonga da thei thosia kal hi thil har tak ania chu chu tuna hian kan han chop chuak ta tiang kan ti thei kan lom khop maya kan thop tu department lama kan thop pui official te chunga po lom thu kan soidu ani ole kan advisor hian soibel do nem o ne than lo mo ko chang soidu nem ne lo mo zona te in nem le du la ha soi si a del ko la vi du expenditure asa sa na ka yin kuma ka 78 vel ani lai kumina 82 vel ha ro ta dora asang zo na ro ta ye ro ko so na ye so hemi le je kumin puan lai yin ai lai khang ai sei revenue expenditure ma adik che chuan kam revenue expenditure san na hi 2.71% chawania sang lu tuk lawani ka soyang khan sarkar na thok lo te chu increment an donga apung zela an DA alo ni boka DA phe chu DA pung a pek thei lo li khan akalani DA pung kha eng ma dong chuang lo an GPF an compound zela ka kana kina kan la rule vek turania officer senior officer pakhat an pension hian crore ni te a chua pui thei ni kan hek lu tukani achan chu sarkar ma sain an DA ti pun saka pe thei si lawa kumtam tak chung chu chu an GPF aluta pek mi lo ri khan aluta khati la ya sarkar na thok association te le kan sarkar khan in rem na thutlum an lo siama min pek thei lo point kan GPF lut mai ro sen lo tia chu tu nai kan tuar mek ta ni chu chuania khang ang chi kha chu alo thei lovin na kuma po asang le zelang revenue expenditure is bu 5 man ti te power man kan ti sang dong lo hian ati ji om zo ka khatiang kha ani ama ro chu hey resource mobilization committee kan han din ta chu mi te na an terms of reference an man singapore mo ta chu austerity measures ani ta ni chung ho chuan na an thong ma in ke ma ni a MLA te minister te ke ma ni kan in frek pasa to na hian kan lo entitled chin ho staff kan nei the china kha azat vein kan in reduce ni azat vein kan reduce kan bangla kan chei thar lova kar kan chei tha kan lei thar bok khul het lova chu tiang khopa kan in frek na awang chuan na satakhian atlatiama MLA kar leina kan hanti top ringok thian a crortel kan sef galani tiang chuan kan kalmasa amaro chu kan resource mobilization committee hian sarkar na thok te po hi heti hian ti vesela ti te nakin anon recommend ve mai theya chung huna chuan an ni po tlomngai tu te point kan la ngen ve mai theya empo ni se February thachung hi grace period kan tia ma ni kol thai ai tam motor kol te
mani kol thei ai tam grade 4 chorte chung zong song chu February thachung lian loin ching fel ro hemi apel nuwa lakol inam chuan ei chu action kan la don ni kan tiani tu na hian hydel project te solar project te ron ti chak hem tama ke ri hot po hi min ron don hem khop to mai chu chuanin i project pakhat hi chu kum li chung chuan kan zo hanang antia tin kan ser lui project po khu kan augment the ni khumi khu aeng ma awm sa ring chung kwan tun aya tam power ti chuak turin kan siam thei antia tin sarkar ma sa in hydel project pariat pakwalai abandoned lam chia khoi zui to lo ania heng te poi kan revive the ni antia ti chuan asum lam hi kan tia keimanin asum tur hi kan gai to thei antia ni chung company chu tunai hianin kan nei nuala kan in dor meka ta chuan an chi ga thadeu bera kan ngai kha kan thanganga MOU kan sign nga kan ram sum ti hek lem lo hian kan tram chu ngai hian project pakhat tal hi chu zoman kan invest in for the finance solution kan cha 50 na ye achi e ba tu poso classe something so ma itu kan ni achi ko di sewa ni tu kan ni di kan ko na ya ding ina chuan zelda wi kan na ta ye zelda ne 5 crore kan da hota achan chu akai lai lan ron duang dona enting ron duang don kan thelova ruang song song he purtur ani lem lovani ren ka chu officer ten ya ren ka chu sumdong lian ten ya khang ruang song song phur kha sarkar hianin amo ani lo adik che chuan mizo dana chuan chung hlawhtlinna kanin pundia dia ta kanin tuam hlawm mai thinani amar chu kholo ria MLA te tum tura ngai alo ni tat riawa dikta chuan MLA te po hian awain kan tum lo kan bial chunga ko sakhar sa te pui ngai zual hei hi ani deuh bera chu wang chuan azonga za purtura khang ka ngai lopa angai line ran siam thotanga khang mi har se zual bik ta na e apor dan tura kha aron duang chuak nga 5 crore hi in da thot yang kan tiani ten engeni pakhat kha gender budget hi central in ati tura min tia wanga ti kan nia antina home department ate social welfare ate mei che chan pual choi kan lam pang kha an mani budget a hi ron da ve rewani a khan pa tak takin kan ron da lova khami a department concern ina e mei chia te ham than na tur provision an ron da kha te kha kan la chuaka abu ran deuh hian kan siam ve ni chu kan phar zinga kha na ma chu gender budget omje chu ani mai tun ma ai khan mai chadin mun siam that atule ti thil ani ti pakhat le khan ngan 15 finance commission hian ati tura ti zo vek to a tram chunga central sarkar ta tur le state sarkar ta tur apek su azo vek to chetur chuang om lo chetur chuang om tak tak lo to na tlem ro chuan adang lam ve thi atlang pui thuin adang lam hian atam lamin adang lam jok fo ani chuta chuan thil chiang sa chu e tlem tur shrim chu post devolution revenue deficit grant kan tia deficit grant kan ti maya khami min pek thena kha ti tlem tual ani dona na kuma pe chuan tlem le zual don ka ti kha om sa ve kan he kuma chunga tlem dan tur kha
an recommendation an thelo ro khang kan hreveka ka ha tu po sarkar se la lo thelo ani atlem don hrim amar ho chu an tram aral to a itimeng aral meka F15 FC so 16 tu na hian ading meka so 16 chuan kunga dang lo om le tur tan min bo sai sak dona so ro chu kan soi phak thri lova thei to pin 16 finance commissioner hian kan har sam na te kan thenanga min lo hriattir ngai antinan thil criteria then khat vai ramatan applicable kan rama suan ti thei mi lo awmani kan ZMC yang te dam lo hati sa din nei tur nen ti ani recognize ni tur chuan adam po kan tlema adam lo po kan tlema kan phak thei lo re reng kha kha so wa chuan mania kota health minister ne na po in criteria he mean relax sakro Mizoram ang communication har san na mishing claim na hei kan phathelo kan tia chuwang chuan antia crore zatum vel bor kha min pek bel antuma ZMC an kolna tur khan tiang chuan in mi hriattir na thui tak an nei thowa chuwang chuan atlem tial don tingot kha 16 finance commission ina an recommendation an thelo ma chuan kan comment thelo ni The loan he kan budget atang hian loan kan lak thei tur sin hi min fix sakani open market borrowing financial institution sang atanga kan lak thei tur sa thi phal sak chin min ya tun financial kalai kan sarkar luya hian crore sang khan zani puk thei turin anloin ruang mana ma se hei an tram aral main kan han take over crore sang khan zani avai lak kan tum lo hei po hi la full lovin kal kan tum cross zani zariat samsari borvel mo chu an lo la kan ne so kan sarkar nu hian voi ni kan la ve to January cross samriat kan la February samriat kan la tu nain samriat pakhat la ka bak kan la nei chu kan budget chu nga lo in bill sa khania he kan budget thara po he kan la le tho do na ni amaro chu khami min phal sak chin pia lam va dai lo kha kan tum thung ta ne kan ni chan khami tel lo khan ke mani on revenue chu eng ma thamani lo wangin pu phal sak chin khamin nei ta chu ton kong kalai ai hi chuan kan pu ke kan ti tlem loi lo ne kan ni chuan han hol de gayen zani kan da ama kan lo da sa za so ma boka za thum so ma tling don ni ka ka chu enga han holding kha ni chu han holding kan ti kha zani kan da thara za le som nei sa kan ne ya so ne so financial year thara i chon ein bel bom don za thum so ti na ni chu chuania apoisa kha chu kan nei reng kan da renga amaro chu le angai tak lo wangin so thing te ka tiang kha kan red aya thain mimalin le thei tu an lo muwa an thal zo veka kan seng talova mun phia chia hian kan red anga le tu kan mu zo lova ka le theyang in red ang hian ti tu kan muwa chu kan han ring ve boka alo le theile tak si lo kan buaita min ti buai ne hian chu apek tur poisa chu kan nei renga han pedoni langin aloin hral mol to chin chi aum si lo ka
ten society an lo din vek lowa adin omma selangin chu wang chuan in pe te ang po tingot do ne la am ko tom to lova cheng chu ti zan man a quintal chu ti zan ka khalan tianga an du khan an khua to mai no na chu wang chuan in komin chung ni chuan sarkar ma sahun lama inom ang khan lo om le ri lok ro kan ti ani mun phia cheng ho kha chu na kuma tang chuan a fel vek to ang hei kan in zirnan kan mang do na mi pakhat ringot farm pakhat ringot chuan alo ti seng ho lo a area a then angai ti te po kan hu chuaka tu nai chuan poisa kan nei lo wanga lei thei lo kan ni lo ma seng kan tho pui pain atile thei si lo ka ti chuan ole in shal na ang khan lo shal ula abak chu kan on pek belang chu han tingot do ni la record amu mal box si lo kan che man lo ni be ta tu ta kan zo le ma na kan ste ve tu budget kan tu ve tu ta tu lai ke pa ni kha khamo hi chu mo ti pun sel hi anga ya chan chu chia kan choi ve anga ya kan chia choi hi nakina mi pui poin chia kan choi ti san zel hi kan ngai thiam tual tu ra kan ngai ya anei tu kan ni na ni a hei khovel pum puya hian chia choi tam reng hi chu sarkara hian an leng hal mai ni an tlang nel chia chu ti zat ka choi sin an ti mai da pon da la la ni chu wang chuanin ke ni point til tam taka electric mi pui suk nok chi te kan ti sang lo angai kan kalpuyan kan ti a kan ti san de bera chu stamp duty ani a stamp duty hi India rama hian aniam pol po hian 5% an lo la de vek to ni chu kai ni chu 3% a intive chin te an kan ti a aniam ber kan la ni tho ka ti chung hian chu wang chuan hem te hi chu mi pui hian min riat thiam pui tura ka nga ya tin ka soi le du chu pa ber hian in ren lo em sela nuam tol sela contract lian pui a thiam te pereng sela anu pui fanau te ne na poisa ok lo chong ni tu ka sa po le su in ren ro tireng sela anu pui fanau te na thiam mi alo poisa kan nei lo tireng a ti hian in tal vak thei sia an tiang an corporate lo ka ke ni ro chu ke mani kan in freka poisa om lo ti hi atakin kan nun puya so va suan min kha thiam ro mi pui te u kum khat to hi chu min pe te u in song he nan hian so va suan kan ram din mun siam thaturin heng stamp duty te hi chu iti sang te ang hei chu min pom pui ro kan ti ani so wang suan kan sarkar hian rule wa poisa te awa khoral wa du sak big nei te in sum asiam ve lawa khan na ka chu zoram mi pui po hian min troi om thei kan be se zathum le so ma khan za som bi ka thlai thar le ni tur ni chu po chu alo tharanga manangai lo mai thei kan red aya to wa le du kan mu le khachuan zatni kha entrepreneurship le skill development in zone de pani hot ana chu kan han tianga kan thalai ten akum khatna chuan project an la siam tam phan ker point kan ring lo ba an ti ve sap anga ta chuan central sarkara
scheme sa entenang MSME kan han tiang te micro small and medium enterprise duaya thil sa tam tak a oma khang nen khan kan converse don ani kan kai kop dona ke ni sungai kherlo khan central ina subsidy apek theyang te kan thalaite an avel theidan tu te loan an lak theidan tu te margin money an lak theidan tu te quarantine thlenga an nei dan tu te kan ngai tu pui don kan state sum vek kha ngai lo kha khan central scheme sa atam ani so wang chuan cross ani hi an dai langin kan thalaite an lo ti thapia na an chak viau ni chuan dole RE a kan da bel thei tho ni helam his kan ren lo na lam tur ani a ti chuan kan thalaite point chona ngai selangin project tha han nei tum sela ten beneficiary wai sin akal lo thailo beneficiary kha align department zelin an thanga align department zelin an thanga ZPM unit in a thang ve don lo ZPM VC te ZPM group te ZPM block te an thang ve don lo Congress kun lai le MNF kun lai zong song a party an thang vek in free ni NLUP SEDP project an nei that lo pon hello re kan mi ZPM te ngai po ron lu roi dong ve ngan ti an lu chuan an donga kan public meeting an local le so nan pai le mai ni kha mai kha ni so wang chuan ke ni chu kan in rol don lo align department and project and trade mun takin an thli ranga a trade a kha a sustainable adon le ama amiring kapui tlakani a hlawhtling don kami criteria pani kha fulfill chuan anon recommend miti tlak lo top te anon recommend phei chuan line department a thang tu te khamo kan phurtir don ani chu mi te chu kan en kolang kan supervise chui don ani ti khan kan sesol chu don lo kan supervise zenga ti chuan an hlawhtlinna awm chuan video in kan cover anga kan tilaranga thalaiten in elna thiang hlim an nei theina turin sem hi lo ni lo thawhrim hi chang kan na lo ni hlawhtlinna ni ti kha hriattir kan do ni chu amar chu a beneficiary ka chu mi mal an ni theya self help group po an ni theya society po an ni thei sang khat za sam sari chu alu ya ka chuan sang khat za ni ka sang khat za ni tang sang khat za sam sari kan ta thla ni而所谓的是一水呢，它不理说话，写就很多人的了啊。到了就手到书播话，写入图他和他共往他听的呢，肯定读的是好问题那样的。他说你把从把这个一把人把这看你们也读了能懂这有一小那是东西。an du mai lo the lawa balance budget zeling kan kal lo the lawa amaro chu kan on source kan on revenue hi to na kan da ai pa apum thei ka be se ke chuan kami mal tak chuan a chan chu oil exploration a hian kan sarkar hian alongai sak mia alowa ti chuan to na oil exploration ti mek Reliance company hian eng ma ti lovin an lo chol sanani oil an muai mo lo mo exploration an kalpui ringot hian license fee a crore tel kan dong ni dik che chuan geology and mining hi department te berle no pangber polania a contribution rate sang lo to kani chu ui kan tia mania del hi ka kal khan an director general ka kowa chuan Mizoram awasa alokala
chimlam zong song Reliance Company na anchanahi Reliance Company kan selanga athartur arak thayang beren min zon mu sakro khatia tunai hian na an thok meka tichuan chu lawa chuan meidum lama khuan akhur pani be se yom te mai kan la nei boka helai Central Mizoram changtu hian engma Oil India ho hian an lo ti lawa tunai hian Oil India an ho tu te ka ko me ka minun hudon ni ka soi puyanga tichuan khuta an Director General ne na bo ka hril to a meeting na ron thok ro second tia an tramala zo si lawa tikhan tho an ma nei lawa license fee le khatiang kha kan chan ring maya chutiam chuanin oil hi an lo explore page 1 hey a gas pipeline lo thleng dona a gas pipeline lo lut tur po hi Tripura tang local tur ania sarkar ma se ne ta ma ti lo along ai sak reng lova keinin kan han ngai sak thara ai zo la hian gas cylinder put luk hiti to pat kan tu mani tui anga manin chu kan her hon theina turin eng te poi kan bo zuya ti chuan kan ram chuanga gas alo om ve ni chuan khame grid a khan an va pipe in an va thun som mai don ni chung te po chu kan ti chho thei chuan kha ban dia rabung kwa si video khain hu karinga ti hian lai tarin zu khala al pu mai ni kha gas a om ti hi cheng em ni kan rama yan chung te ne na kan tran chho chuan kan revenue kan lak theina tur mi pui phurit chi lo wa hi tuna kan budget kan da ai hian ka be sei dan ta ka chuan ai tam kan ko be sei lo thei lo ni mo ro ari ni tuk do na mo zona pakhat nge pahni kan han lak le sa mango lo thei lo ko president le so ta son pakhat pharom pahni kha ti rat kan du to do ne una ku ne lam pa hoi le chi ko ra không giờ thì chúng ta về không chỉ áp dụng của ta policy cái này thì stamp paper thì các vị cần phải là cho chúng ta sẽ cần phải chú ý về luật ta của thế này thì cái việc làm cái sự sáng tạo của chúng tôi là sẽ có một cái đủ sẽ không gì cả người của nó thì cũng năng hàng cái này khả năng stamp paper thì các vị sao thì có thể là khi mà làm cái này là khi có thể stamp paper sao nuôi khăn xí nó mà lấy cái này nuôi khăn xí sang cái cái bìa xí thì cái khăn cái nó luôn chút à xí thật sáng nó mà khác cái này thì đâu cái lấy cái cái extra bìa mà cái nó vẫn phải nó tốt đã cái chú cũng gần sáng này là tôi làm sáng này đến sáng thì cho nó tốt đã áo cho nó ai dùng để cái gì mà cái rồi là thì bé số lượng thì lấy nó đó cái bé cái bìa số khác là cái đồ tổng chú để mà cấp bê là cái gì hết rồi cần chút sơ ta suy đoán một xíu cái option này là vào cái thì anh biết xây đồ rồi có lẽ là xây đồ rồi mà ông cũng kia xây ra cái chuyện làm cho lo xây cái chợ đó cái lại cũng dễ là sao cái finance cái chợ đó cái step cái đó thì cũng là cái anh biết cái này ông gì đấy chút hay cái đó cái là xong bê rồi chúng ta lại xây lại cái đó là số chú trọng chú ý là bây giờ chú à bắt đầu thổi này cái revenue release thành tựu của các vị là thì mà là của sự kiện các sự kiện đúng là nó sao như thế rồi thì cũng là khám chi hậu cả cái step on resources step on cái revenue ăn thì là urban poor kha kan han holding khana hom vek thing tlang chau ni lo tuna khapui chunga photography ate videography ate film industry te pe kok siam te ponyanga ka mobile che siam te ponyanga hoteling te ponyanga hotel industry te po urban poor zong ka poor kherlo po ahom vek kan han holding policy khan ka kan soi pia duwa ten stamp duty sarkar revenue alut kim lo te khasu corruption ani maya ai ruan maya khatiang kha in riat phot chuan minon thil ula mania khan mi puina complain anon thelu na tur kan hon to kha khata tang khan khang ka chone thalaite khan soi fia dui nem pu chang sarkar sumalut lo khan alo om thei reng mi stamp paper lai chau alu tu lo an duty ni lo stamp paper mana
and you need your own revenue.เนี่ยการ policy ส่งค่ากุมขันหน้ากันที่เสียงดอนหรือเปล่า100 days program แต่กันเนี่ย 1 year program กันพารานิตัวนั้นเองอามาเราจะ development bank ที่อาเทลวันเดียวมิเช่นกันเองอาลูกไทยเดมิวไม่ตัวนั้นยังจิตก็อายัง managing director ต่างมิโซซิงา bank service senior เบิร์กันจัลุตันนี่สุดตัวนั้น MD กันบังเมกาso ya di chat chawa kan ben kan state bank anga la function tir thei dan kong lo jong te u kan ti meka ten man ni khanen niti aayog ka an co chairman ni ti mayang prime minister chairman ania awm lo chuan member secretary ku paul ku chair thina so nen chuan rei de kan soya min hu put puilo development bank din hi finance minister ka soi puile min hu put puilo amaro su kum khata hichuan kan kum khat program hichuan kan la tel lem lo hi chu sumdin hun kan in song le phot nuwa kan ti sau turania mar su kan tram sum hian jit ko so kan modify nga kan mang ang nge aran pai development bank tran tak tak kan hongam ti roi chu kan sumdin hun na sirin kan la enam kan lo me